Tuinunglui chhungkua te in zavaiin a rawn kan bawl tho leh Lal Isua Krista hmingin chibai kan han buk leh a che u. Tun tumah hian thuchah pawimawh tak mai leh hmanhmawh thlak tak mai an puan kan duh a. A hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla hmasa ang u. Timothea thawn hnih Bungli changkua atang hian kan chhiar ang e. Rang takin ka hnenah lo kal hram rawh. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a. Thesalonika khuaah a kal ta si a. Kreskea chu Galatia ramah kal ta a, Tita chu Dalmatia ramah kal ta bawk a. Luka chauh ka hnenah awm ta. Marka kha sawm la han hruai ve rawh a ni zawng rawngbawlna lamah ka tan a tangkai si a. Tukikia zawng Efesi khuaah ka tir ta. Chang sawmhnihna Erasta chu Korinth khuaah chuan a awm ta reng a. Trofima erawh chu Meleti khuaah dam lovin ka kalsan ta a, thlasik hmain lo kal hram ang che. Thlasik hmain lo kal hram ang che. Vawiina thuhmanhmawh thlak tak leh pawimawh tak mai kan han sawi duh chu thlasik hmain lo kal hram ang che tih a ni. Awle, he thu hi Paula'n a ziah lai hian Rom khawpuiah Isua thu avangin zel tangin a awm a. A tum hnih tanna a ni nghe nghe a, tun tumah hian nungdamin a chhuak tawh dawn lo niin a inhria a. Thihna thupek death sentence chu la pe chiah lo mah se an pe ngei dawn niin a hria. A hun tawp a thleng tawh a ni tih a hria a, chu chu a lehkha ziah pawh hian a lang thei a ni. Bungli changrukah chuan engtin nge sawi? Kei zawng tunah pawh hlanin ka awm mek a ni. Ka chhuah hun a thleng tawh. Intihsiakna tha chu ka bei zo tawh a. Ka tlansiakna kawng ka hlen tawh a, tunah chuan felna la lukhum chu ka tan dahin a awm tawh, a lo ti a. Kha kha a ziah hnuhnun ber a lehkha thawn hnuhnun ber pawh a ni nghe nghe a ni. Tichuan chutianga a hun hnuhnung a thlen mek lai, a hun tawp a thlen mek lai chuan a han hawi vel a, Lalpa tana ram lak te chu a la tam ropui mai si a. A rawngbawlpuite zawng zawng lah chuan an kalsan hlawm a, a thenin tunlai khawvel thilte vangin an phatsan a. A then chu hmun dangah tir ve bawk a, a then damlohna avangin hmun dangah an awm bawk a. Doctor Luka chiah chu a hun tawp lam chanchin ziaktu atan a bulah a awm a ni. Hetih lai hian a thlarau lam fa Timothea chu ngai em em mai a, amah tanpui turin Rome-ah kal turin a ngen a ni. Missionary tura kohna hmanhmawh thlak a ni kan ti thei ang, rang takin ka hnenah lo kal hram ang che. Dema chuan tunlai khawvel a ngainat avangin min kalsan a. Kreskaela chu Galatia ramah a kal a, Tita chu Dalmatia ramah a kal bawk a. Tukikia chu Efesi khuaah ka kal tir a ka tir a, Erasta lah chu Korinth khua awm ta reng a, Trofima lah chu dam lovin Meletia khuaah ka kalsan ta bawk si a. Luka chiah ka hnenah a awm a, Marka kha hruai la, thlasik hma ngeiin lo kal hram ang che, a ti a ni Paula hian. Awle unau teuh engvai nge thlasik hma ngeiin lo kal hram ang che a tih kher ni. Rom khawpuiah khatih lai khan zin tur chuan tuipuiah lawngah rei tak tak kal a ngai thin a. Tuipuia vur te chu thal khawlum lai chuan an tuiral chawk thin. Mahse thlasik khawvawh lai chuanin an tuiral ve mai mai thei lo va. Tuipui chhungah a rukin an inphum ru teuh thin a. Chu chu lawnga tuipuia zin mite tan chuan a hlauhawm a, tin sut palh a hlauhawm a, nuna tan a risky thin a ni. Chuvangin Paula chuan Timothea chu mamawh hle mah sela, thlasik hma a lo kal hman loh chuan lo kal lo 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 tuna a tihna a ni awm a ni. Thlasik hmain lo kal hram ang che, a chhan chu thlasik hma i lo kal loh chuan i nuna tan a hlauhawm a ni. Chuvan thlasik hmai lo kal hman lo chuan lo kal lo law law mai rawh a ti niin a lang a ni. A mak khawp mai Pathian thil siam dan hi. Thal khawlum lai hian min ti dai tur leh nisa atanga min hliah tur hian thing hnah te a chawr tir dem dem a Pathian hian. Tin, thlasik khawvawt thing hnah ina min hliahna lakah min tanpui turin thing hnah te a ti kawlh vek thin. Thlasik lai chuan thinghnah te an kawlh a, an ṭil a, an ṭawih a, an tla vek a. Ṭawih lo leh tla lo chu pahnihkhat bak an tang ngai lo a ni. Hetiang hian kan thlarau lam nunah pawh hian thlasik hun a lo thleng dawn a. Sawi ṭilh hun a lo thleng dawn a, hlimna leh lawmna reng reng ka nei thei ta lo kan tih hun te a lo thleng dawn a ni. Chuvangin kan ṭhat lai ngei hian Pathian pan tur kan ni tih hei hian min zirtir a. Kan nunah thlasik a lo thleng dawn a, Pathianin min hman duh lai, min koh lai, a rawngbâwl tura min sawm lai hian rawngbâwla kal mai tur kan ni tih tah hian zirlai pawimawh tak kan zir a ni. Hei hi rawngbâwl tura kohna hmanhmawh thlak a ni. Unautu Pathian rawngbâwl duh tak tak kan nih chuan tunlai ang tluka rawngbâwlna a ṭuah hun hi a awm tawh kher awm lo ve. Kan hriat ṭheuh angin hei hripui avangin khawvel hmun tinah mitinte kan mang ang a, kan beidawng a. A ṭhenin ei tur pawh nei tawh lo, in tur pawh nei tawh lovin an awm a. A ṭhen ral buai leh indo avanga raltlan mang ang tak tak, ei tur mumal pawh awm lo ram chhung an hmu hmu ei a, a tawpa ngei leh si lova thi ta te pawh tam tak an awm a. Kan chheh vel lawkah, kan ram ṭhenawm lawkah te beidawng mang ang takin mi tam tak an awm a ni. A thenin hri an ve tunlai hian a bik takin Kawlphai Tahan leh chheh velah chuan nikhatah mi 23 te an invui liam a nih chu. Mi tam tak an thi, mitthi chhungte an rum a, an mang a, an beidawng ngawih ngawih a. Hnemtu thlamuantu an mamawh a, Pathian thlamuanna hnemna an mamawh a ni. Heti lai hian nang leh kei rawngbawltu Pathian mite kan chet chhuah hun dik tak chu a ni. Krista pasal tha te u khawnge in awm, chhan tlak kan la awm asin tiin min au niin ka hre thin, unau te u. Vainia hianin heng mang ang mek damlo rum mek te, mahni damdawi pawh lei thei lo leh leina tur pawh nei lo te, Tha tak an thawk ve na tur oxygen pawh nei zo lo te tam tak an awm a. Vawikhat thawk pawh harsa ti em em mai kan chhehvel kan bul hnai lawk lawk an awm a, mangang beidawng mek Pathian mamawh ngawih ngawih an awm asin. Makedonia ramah lo kai la min pui rawh tiin vawiin hian an au mek niin ka hria. Unau i thil pek tlawm tak te vang khan maw an lo dam phah anih chuan a van ropui dawn em. I tawng thlamuanna leh fuihna thuchah te kha maw vitamin chak tak ang a ni dawn ni an ta. I bul lawk a thi mek, mang ang mek, beidawng tak, stress a awm mek te, heng zawng zawng te hian i tawngtaina mittui te kha an tan chuan tui nung lui ang a nia, damna leh beiseina petu a ni dawn asin. I kiangah i bul lawkah mi an na, mi an thi a, an beidawng a, i khawih ngai, i tuamlum ngai, i kualum ngai tam tak an awm asin. Chungte chuan thlasik a thlen hmain lo kal thuai rawh an ti che a ni. Thlasik hmain lo kal hram rawh an ti che a ni. An nunah thlasik a thleng mek a, tunah hian chau tak leh beidawng takin an awm mek a ni, unau. Chu mai ni hleinem i nunah ngei pawh khan thlasik a lo thleng ve dawn a, i malsawm dawn zawng zawng te kha engtik ni emaw chuan a thlawk bo vek ang a, i hriselna te pawh kha a awng rawp hun a lo thleng ang a, i sum leh pai te pawh Lalpan a mamawh tawh lo hun a thleng dawn a, Kohhran ten a mamawh tawh lo hun a thleng dawn a, i hman thei tawh lo hun a thleng thuai dawn. Nakinah chuan pe duh mah la maw, i pek thei tawh lo hun a thleng a. Thaw duh teh mah la, hmanna tur a awm tawh lo an tih hun a thleng dawn a ni. Bible chuan engti nge tih? Chumi nia chuan miten an tangka rua milem leh an rangkachak milim te biakna tura an siam te chu buikalek hnenah leh bak hnenah te chuan an la paih ang a ti, Isai bunghnih chang 20 ah. Pathian ai i ngaih pawimawh zawk thin i rangkachak te, i tangkarua te, i sum leh pai te kha i milem biak te an ni asin. Khang te kha tunah hman theih ri mah se la, thlamuanpui ri mah la, nakinah chuan i thlamuanpui theih lo hun a tleng nga. Pe duh mah la, bui kelek te leh bak hnenah bak pekna tur i hriat loh hun a la awm dawn ni, unaute u. Tichuan, vawinia hian kan sawi leh duh chu khawvelah hian thalai tam tak te hian Pathian tel lo hian awm theiah an inngai a, an nunah Pathian mamawh lo niin an inhria, a hming an lam ngai lo va, an tawngtai ngai lo a, Kristian ni ve siin tih tak zetin Pathian hma kun ngai lo thalai tam tak nu leh pa tam tak an awm a ni. An zawn thin thlamuanna leh hlimna khawvel lawmna te hian thlamuanna tak tak pe thei tur an ngai a. An that lai, an hrisel lai te, an hlimna, an lawmna, an zawn ber, an inngahna chu khawvel a ni. Mahse, khawvel hian hlimna leh lawmna tak tak a lo pek theih lo zia hre chiang em em tu an awm asin. Unau, chu chu tu nge? Khawvela fing ber leh hausa ber mai Lal Solomona kha a ni. Ani pawh khan maw Pathian tel loa hlimna leh thlamuanna hi a lo zawng nasa tawh thin a, mahse a tawpa a hmuh chhuah chhun chu engmah lo mai a ni tih hi a ni. Engtin nge tih? Ka rilruin khawnge nuamsit ka han ching teh ang. A nuam teh reng emaw ka ti a, mahse hei pawh hi engmah lo mai a ni a ti. Nui hi a thlak zia ka chhar chhuak a, hlim lawp lah hi eng ruai a lo ni lo ve a ti a nih chu. Engtin nge sawi zel? Van hnuai mihring fate dam chhung tawi te hman ral nana tha ber ni awm a lang. Finna zawngin uain a intihhlum te Ka tum a, a ti. Mahse engmah lo mai a lo ni, a ti. Unauteu, khawvela mifing ber a lo ni ta a. Mahse chu pawh chu engmah lo mai a ni, a ti. Engtin nge a tih zel? Hna nasa takin a thawk a, Solomon-a chuan in te a sa a. Tin, grape huam te a siam a, huam te leh ngaw nuam te a siam a. Tah chuan theikung zawng zawng a phun a, tunlai khawvel hausa tena an duhthusam ang kha a lo ti vek tawh. Engtin nge tih zel? Ngaw a thing thang lai te chu a chawm nan dil te a siam a, swimming pool te a inah te a ramah te an nei a, chhiahhlawh pa te chhiahhlawh nu te lei a, bawng rual te leh beram rual te pawh a nei teuh a. A hma Jerusalem a lo awm tawh zawng zawng ai nasa in a hausa tangka rua leh rangkachak te leh Lal te ro leh rambial ro tha bik te pawh a la khawm a, hmeichhe zaimi leh mipa zaimi a siam a. Tunlai khawvel milar leh hausa tena khawvel an chen dan zawng zawng kha a lo chen vek tawh. Mipa fate lawm zawng hmei tam tak a nei a, hmei ringawt pawh 700, nupui tak 300 a nei a. Chutichuan a lo ropui a, a hma Jerusalem awm te zawng zawng te chu a khum vek a. A mitin a it zawng apiang chu hlah lo reng reng a, a thinlung pawh chuan eng lawmna mah insum lo a ti. Tichuan a thawhrim zawng zawng leh a kutchhuak zawng zawng te leh a thawhrimna a thil tih zawng zawng te a han en a, a tawpah chuan engtin nge tih ngai teh thil zawng zawng hi engmah lo leh thil lo thlawn mai a lo ni a. Ni hnuaiah hian hlawkna reng reng a awm lo tih chu a thu tawp kharna a ni tlat mai. Chuvangin unautu Solomona, lal ber leh ropui ber, mifing ber leh hausa ber pawn a lo chen tawh a tawpah engmah lo mai ni zia lo hre tawh asin. Aw thalai duh tak, i hmah mi tam tak nang aia hmeltha, hausa, mifing ten an lo chen tawh, mahse hlimna tak an hmu lo, lawmna tak an hmu chuang lo. Nang leh kei thingtlang pa, car mawi tak pawh nei zo ve lo, in leh lo tha tak pawh nei zo ve si lo, khawvel ka chen dawn kan tih chu a nuihzat thlak lutuk unau. An lo chen vek tawh, an lo chhin vek tawh. Tumah khawvel thila hlimna leh lawmna tling hmu an lo an awm tak tak lo. A tawpah beidawng mang angin anmahni leh anmahni in that thin. Khawvel Isua tel loa chen tum te hi, Pathian tel loa khawvel chen tum te hi an lo beidawng tawh. Chuvang unaute vawiin hian nang pawh chung zawng zawng te i tumna atang chuan lo kir la, i nunah thlasik a lo thlen hma hian Pathian hnenah rawn kir mai rawh, chu chu i ham thatna a ni. Nula pakhat, sorkar hna tha deuh mai a hmu a, officer, high ranking officer a ni. Office a kal hmasak ber ni chuan an ena office te a changkang sia, nuam a ti em em mai a, dawhkan a engkim mai, telephone, computer a mamawh tinreng chhawp a ni a. Bel vawikhat han hmet sela enge madam rawn ti tur, chhiarloh engemaw zat a nei. Thla tawpa hlawh tur an thlir a, a sang si a, a lungawi tawk em em mai a, a nunah khan thil dang mamawhin a inhre lo. Kristian mi ve si kha vawikhat mah Pathian hmah tih tak zet zet in kun ngai lo va, a tawngtai ngai lo va, Pathian ka mamawh lo ve ti ni awm takin Pathian a ngaihsak ngai lo a ni. Mahse ni khat chu maw? A dawhkan a phone chu lo ri rel rel a han pick up nak lai chuan ama personal doctor chuan nula a rang thei ang berin ka hnenah i lo kal angai. I biopsy test result a chhuak a, cancer. Thisen cancer rang ber chi ni. A rang a reng ka hnenah lo kal rawh an ti mai chu. Cancer a? Aw, thisen cancer a rang ber chi. A phone chu dah tlat mai a theih tawpin a tawngtai duh ngai lo Pathian hmaah a thinthit duh ngai lo, a biak duh ngai lo Pathian chu biak kan tum an thinthi a, mahse hunau tu thei tawh lo, a thei tawh lo. A mangang chi ai khawlo zo tawh a, tih takzet in biak kan tum thin a, a be thei ta reng reng lo. A tawi zawng in a tawpah kar khat hnuah chuan beidawng takin a boral tan ti. A van mak em, van rapthlak em. Last moment ah ka hun tawp ah ka thi dawn ah ka piang thar mai ang tih chu thil theih a ni lo unau, i chi ai khawlo zo tawh anga chutih hunah chuan tunah zalen taka duhthlan nei siam thei hun hi i tan hun tha ber a ni. Thlasik a lo thlen hunah chuan a thei tawh lo. Thlasik a lo thlen hma ngeiin Pathian be turin, Pathian pan turin a sawm che a ni tha lai. I hmelthatna te kha maw zankhat thil thu a bo vek thei. I hosakna te khan thla an nei a, zankhat thil thu a che vek thei. Chuvan chuai ve ngai lo, che ve thei lo, chatuan hlimna Lal Isua Krista hi rawn pan ve mai rawh. Ka sawi thin, ka sawi leh ang, counselling ka pek tawh zawng zawng a, khirh ber mai ka rilru min tina em em tu pa pakhat a awm a, a nupui hian a vei em em a, putar tawh a ni. Kan pa hi han tawngtai ve teh a luh lul lutuk a pu thleng tiin min sawm a. Chuan a dinhmun zawng zawng hrilh fai vek rawh cancer a nia doctor ten a thin pawh a chhe vek tawh a, kar khat bak hun tha a nei tawh lo an tih te kha hrilh vek rawh aw kan pa kha a ti. Tichuan ka han kal a, chu putar hnenah chuan ka pu, I dinhmun dik tak i hria em? Tunah hian doctor ten kar khat chauh hun tha i nei an ti che a nia, cancer i nei i thin pawh awm tawh lo va, chuvangin Pathian lam hawi la, i Pathian tawk turin inpei ve tawh ta che kan tia kan sawm a ni. Chuta min chhanna chuan min ti sawk khawp, min ti beidawng khawp a engtin nge tih? Ah! Dam that lai pawh Pathian ngaihsak hlei lo va, tuna Thih dawn tak avanga Pathian Pathian tih chu ka ngaihdan ni lo reng reng ti ta bur mai. Mak ka ti lutuk, mi sawk lutuk a. Ka ngaihdan chuan khatia kan hrilh takah kha chuan e ni tak maw tiin mittui nen min tawngtai sak rawh aw a tih ka beisei a ni. Mahse, ka ngaihdan ni lo reng reng. Dam that lai pawh Pathian ngaihsak hlei lo va, thih dawn tak avanga Pathian Pathian tih a pa lo em mai a ti a nih chu. Thu kan hrilh dawn a theih loh reng reng a tawp a ni leh ka tawngtai sak ang che aw ka ti a. A dam that lai pawh tawngtai ngai hlei lo. Mi tawngtai sak pawh duh ngai lo va, thih dawm tak vanga tawngtai tawngtai tih ka duh lo reng reng a ti ta bur mai a. Pa takin ka tuar tlang dawn a ti a nih chu. Ka rilru nal tuk a thinrim bawk si a, umm a ni leh le, pa tak chuan eng chen ngei tuar thei dawn kan thlir ang chu ka tia ka chhuahsan ta a ni. Tichuan rawngbawlna hmun dangah ka chin ta daih mai a, ni khat a liam a, ni hnih a liam a, ni thumna atang chuan a rawn na zual tan a, ni lina a zual chho zel a, a thi dawn tak tak ta tih inhriat hnuah chuan leh mang ang ta. A nunah thlasik a lo thleng ve tak tak ta, thlasik vawt chuan a rawn hmet a, a nun chu a ral mai dawn tih a hriat tak tak hnuah chuan a mang ang chuan, Pu Thlenga kha khawnge a awm, min kohsak ro, min tawngtai sek ka dam ang a ti. Kei khaw dangah ka lo awm daih tawh bawk si mang ang em em a, tawpah chuan Lalpa zanriah ka kil duh a ti, Lalpa zanriah kil sela a thlamuan a inring a, an kil tir a mahse thlamuang chuang lo reng reng a tawpah beidawng takin a boral ta, a van rapthlak em. Pathian ka hlau lo. Meidil pawh ka hlau lo. Thih pawh ka hlau lo. Hremhmun pawh ka hlau lo. Engmah hlauh ka nei lo. Ti pang pang ho te pawh hi maw an thih dawn darkar ah meuh chuan Pathian ngai lo fa tumah an awm lo nia mawle. Pathian tel lo a nung thei in ti. Tlangval nula Pathian ngaihsak miah lo. Hrisel tha tak, inti huaisen tak te pawimawh an thih dawn darkar an khum ko tlangah chuan an huaisen tluan thei miah lo nia mawle. Chuvangin thalai i nunah thlasik a lo thlen hma, hlimna leh lawmna reng reng ka nei thei ta lo i ti hun a lo thlen hma hian Lal Isua rawn pan rawh. Nunna Isua i nei tawh em? Nunna tui nung lu hi rawn dawt ve rawh. Isua i nei tawh em? Vawiin inngaihtuah ngai kan inngaihtuah van pawimawh tehlul em? I dinhmun that lai ten hnar lui thei mah la, i hriselna that lai ten hnar lui thei mah la, hnar lui thei miah lo hun i la nei dawn, i thihni thleng thleng chuan i hnar lui thei dawn chuang lo Isua hi. I thih ni thlengin nar lui thei pawh ni la, nakinah ko lui na ri la hre dawn a. A rawng i bawl duh ngai miah lo, a hmai kun duh ngai miah lo, lal hma i la kun dawn tho tho a ni. Unaute u, kan hriat theuh angin Michael Jackson-a kha kan hriat ro, a dam lai ai khan a thih hnuah miten an ngaisang zawk an ti a nih chu. A dam lai ai khan a thih hnuah a hausa zawk an ti bawk. Mi an ngaisang tha lai ten ngaisang e vawiin ni tlein ngaihsan a hlawh a ni. Mahse maw, a dam lai khan Pathian a ngaihsak ngai lo va. Hmeichhiat mipanna sex leh ruihhlova khawvelah a cheng a, a lal hma vawi khat mah ti tak zet zetin a kun ngai lo, a kun duh ngai lo. A thi ni khan a vuaitu Orthodox Bishop khan ti hian a ti a, ka la hre reng, a sap tung han sawi ta ila. King of Pop Michael Jackson shall have to bow down before the King of Kings a ti. A dam laia Pathian hma kun duh miah lo kha tunah King of Pop kan tih pa chu Pathian hma a kun ve hun a lo thlen ta a ti. Unau, a dam lai khan Pathian ngaihsak lovin khawvel chenin ti tak zetin Pathian rawngbawl duh loin kun duh lo mah sela, nakin chu tuan rorel hna chuan kha kha pumpel thei dawn tawh lo, Lal te lal hmaah King of Pop chu a la kun ve dawn a ni. Unau, nakinah i la kun tho tho dawn a, thlasik hma hian lo kun mai rawh Pathian hma hian. A hmangaihna chi hnar luih tum thin mah la maw, i haider lui thei chuang lo vang. Haider luih i tum thin mahse tunah ngei pawh khan i nunah a lang reng alawm. Sual hle chung si a, tun thleng thleng i nunna zua awm te kha engvang nge? A hmangaihna che ni, a kohna che ni lawm ni? Thil ti ru reng chung siin, ti tawh lo tur e tini pawh ti lui reng chung sia, engvang ngei mual pho lo? Engvang ngei mite an thi teuh tawh a, engvang ngei la dam reng? Sual hle chung pawh khan ngatinge i nunna kha zuain a la awm? Pathian khawngaihna chuan a la hliah khu che a. Thlasik i nunah a thlen hma ngei a, amah hnen i pan theih nan a la hliah khu hram hram che ni. Mahse, hetiang hian i ring dawn lo, unau. Chuvang chuan Pathian hmangaihna a sawm mek lai te hian sawmna hnar luih zel ai chuanin aw ni take Lalpa ka sualna nen ka rawn pan che tih mai hi i tan vanneihna a ni. Kan hre theuh ka sawi ngun tawh. Nicky Cruz a chanchin kha. Khawvela New York tlangval sual ber gang hotupa a ni. Police te pawn an hlau a. A hming an sawi tawh chuan New York khawlai kha mite kha an khur a ni an ti. Mahse, hlau ve miah lo Pastor thlarau mi mi huaisen lutuk Pastor David Wilkerson a awm ta tlat mai. Vawikhat chu a tabawmna a va kal a, mi tawrawt ber sual ber mai, mi tam tak rawk a thattu Nicky chu ka hmu duh a ti tlat mai. A rawn ko a, a rawn kal ve leh chuan Nicky, Isuan a hmangaih che a han ti a. Nicky chuan beng thuai mai a, chu chu vawikhat sawi leh teh, vawikhat chiah sawi teh a ti a, chemte pawrh a. Ka chemte hian ka sat hlum ang cheng a, ka chansawm vek ang cheng a. I taksa peng hrang hrang, bung hrang hrang hi khawlaiah seat ah ka paih ang a. I duh chuan sawi leh teh an ti an tin a. Chutah Pastor Wilkerson-a chuan huaisen tak maiin Nicky-a mitah chuan a en a, Nicky, Isuan a hmangaih che. Ka taksa te hi min thatin chansawm vekin kawng sirah paih vek mah la, chung ka taksa bung hrang hrang te chuan Nicky, Isuan a hmangaih che an la ti tho tho ang che, an ti chiah mai chu. Nicky chu khur ta nih chu. A hnar lui thei zel dawn emaw ti Pathian hmangaihna kha a thei dawn hauh lo tih in hria. A tlan chhuak a, Pastor bula awm reng chuan a mualpho dawn tih a hria. A tlan chhuak a, intihhlim luih tumin zial ten pak a, zu ten in a, mahse hlim thei tawh lo. A thinlung chhungah chuan Nicky, Isuan a hmangaih che tih chu a inthum rawn tlut tlut mai a. Amah sawi deuh chuan kar hnih chhung zet mai chhunah zanah ka mutna, ka inah, ka kalna piangah Nicky, Isuan a hmangaih che tih chu a ri tlut tlut a. Hnar ka tum zawh pawh leh a ri ring a, kar hnih zet mai ka mu thei lo a, chaw ka ei thei lo a ti. A tawi zawngin sawi la a tawpah chuan hnar luih reng ai chuan pawm mai hi tha zawk tiin Isua kohna chu a pawm a, a nunah thlasik tak tak a lo thlen hma ngei chuan Isua neitu a ni a, chanchin tha rawngbawlna an bei tak tak mai le, mi sang tam Amah avangin chhandam an ni ta, amah nu leh pa ngei ramhuai bia inthawi hmang, kutze en hmang te pawh chu amah hnawt chhuaktu tiduhdah tu ngei chu amah ngei chuan baptisma chantir a ni. Hallelujah! Hallelujah! A van ropui em! Unau nang pawn tunah hian hnar luih reng tum mah la maw? Isua hian a hmangaih ziah che in nitin a hriat tir che a, hnar luih reng ai chuanin Isua hnen pan mai a inpuan mai kha i tan a tha zawk. I hnar luih reng ai chuan i pawm hma po leh i van nei hmasa dawn, i pawm hma po leh i hlim nasa dawn a ni. Unau tunah hian chu chu inngaihtuah rawh le. Isua i hmuhna daltu reng reng kha engmah ui tawh suh. Khawvel ni tla tep tawh, thlasik a lo thleng tep tawh a, chuvang chuan tunah hian enge Isua i hmuhna daltu kha le? Isua i hnaihna daltu kha enge? I bialpa, i bialnu nge? I hna nge? I ei leh einzawnna nge? A nih loh le i thiante nge? I duh em em thin hluihlo nge? Enge han ngaihtuah teh? Thlarau Thiangin a khawih che chuan tuna ka sawi lai khan i hre chhuak uar uar ang. Krista i hnaihna daltu hlimna leh lawmna i zawn tak tak mahse pe thei miah lo khawvel thil te kha kalsan la. I belh thin, i lo innghahna thin mihring te, i rin em em te pawh khan thlamuanna hlimna an pe thei lo che. A tawpah chuan ti beidawngtu che mai an ni dawn. I lo hmangaih em em ten an ti beidawng tawh che a, i lo rin em em ten an phatsan tawh che a, i inngahna thin sum leh pai te engmah ni lo zia i hria a, i hriselna te a lo chhia a, a lo tla hniam mek a, tunah tak khan Lalpan a ko che a ni. Thlasik i nunah a thlen tak tak hmain lo kal rawh, thlasik hmain lo kal hram ang che, rang takin lo kal hram ang che a tih che a ni. Chuvang unau inngaihtuah rawh tunah hian khawvel mawina te lo vul zual zel mah sela, Ka tan zawng i hlu ber Lal Isu, damlai ropuina leh nawmsakna te ka phum ang ro hlu ber ka nei tawh i rawn ti ve thei dawn em unau? Isua i hmun a dal tur reng reng kha engah mah ngai chu khawvel mang tha, khawvel bumtu mai i ni. Thlamuanna tak min pe lo, hlimna tak min pe lo, a tawpah beidanna chauh lo chu khawvela ka inngahna thin ten min pe thei lo. Chuvangin tunah hian khawvel mawina te lo vul zel mahse ka tan zawng i hlu ber Isu. Damlai ropui leh nawmsakna te ka phum ve tawh ro hlu ber Isua ka nei phawt chuan tiin Isu i rawn pan dawn em? Pathian chu thlarau a ni. Amah chibai buktute pawhin thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni. Chutiang mi chu Pathian a zawng mek a ni a ti. Tunah hian a rawn zawng mek che ni. He tu chah hmang hian i ngaihtuahna kha tunah khan thlarau thiangin a rawn khawih mek che a. Thlarau thiangin a rawn khawih mek che a, Lalpa rawng tih tak zet zet i bawl theihna tura daltu che kha eng nge le? Lalpa rawng tih tak zet zet i bawlna daltu kha eng nge le? Thlarau Thianghlim a khat a rawng bawl a nung tak a i bawlna tur daltu che kha eng nge i hria nangmah khan ka hrilh che ngai lo, Thlarau na rawn hrilh mek che ni. Pathian i panna tur daltu che, i hnaihna tur daltu che kha eng nge le? Tunah hian Lalpa hnenah, Lalpa, Tunah chuan nangmah hnaih tak tak a awm ka duh tawh, thlarau khah tak tak rawn bawl ve ka duh tawh. Miten mang ang a, an beidawng a, harsatna tam takin khawvel a chim buai a, khawvel ni tlak mek lai, khawvel ni tla lam a kan kal mek lai, thlasik lo thlen mek lai hian Lalpa nangmah chu ka duh che ni tiin Isua i sawm ve dawn em? Isua i sawm ve dawn em? Isua i sawm thei asin. Emau kunga thian dun kal ten khuatlai tawh se kan hnenah awm ta che tiang khanin hei i nun khawtlai tawh tak i nun tawp lamah hian Isua sawm ve rawh. Sawm thei a ni asin. Isua chuan engtin nge tih kawngkhar bulah dingin ka kik reng hi Tu pawh ka aw hria kawng hawn chuan a hnenah ka lut ang a, a hnenah zanriah ka eng a, kei pawh a ni pawh ka hnenah zanriah ei ve ang a ti. Hallelujah! Hallelujah! Lalpan a la ko che asin, a la kalsan lo che asin. Vawi tam tak chu i nun kha i beidawng a, i tawngtaina pawh chhan an awm tawh lo va, Pathianin min kalsan tawh a ni, i ti rum rum thin tiraw? Mahse la kalsan lo che tunah hian Lalpan a hrilh che a ni. Ziaktu ropui tak mai chuan engtin nge ti? Ah, people all individual until they forsake him. God never forsake him. Mipui pawh ni se, mimal pawh ni se, an mahni an kalsan hma chuan Pathian a kalsan ve ngai lo. Hallelujah! I kalsan hma chuan a kalsan lo che, la nghak reng che sin. Tunah khan i sualna zawng zawng nen Isua hnen rawn inpuang la, thupha chawi la, Lalpa ka rawn pan che, ka nihna zawng zawng i hria e. Ka chak lohna nen ka rawn pan che tiin Isua i rawn pan ve dawn em? Chak lo tak chung pawn Isua hnen hlan rawh. Mittui nen pawh Isua hnen hlan rawh. Hmangaihna leh zahngaihna tawp nei lo Pathian hmangaihna chuan a la ban pha reng che a, i sualna ai khan a hmangaihna kha a ril zawk a, a thuk zawk a, a sang zawk daih a, i sualna khan chhe te mahin Pathian hmangaihna a ti dal zo lo reng reng. Pathian hmangaihna hi maw dal thei ni se, tawp thei ni se la, a rawn ban pha tawh lawng che. Tedim hla ka duh em em mai. Burma rawng kan bawl laia Lalpan hman em em mai hla tawi te awm, chu chu ka rilru a luah reng thin. Chu chu enge kan tih chuan, Nawngin a bei thei le keiawng ban nawn ken te, lian lua zai lua nawngin a. I hmangaihna hi bo thei ral thei ni se keimi rawn ban pha tawh lovang a ti. Kan tluksan ngun tehlul nen a hmangaihna a chuai ve ngai lova, mi rawn ban pha, mi rawn hruai chhuak leh thin. Tunah pawh unau hruai chhuah che dawn ni he Pathian hmangaihna tawp nei lo, chin tawk nei lo hmangaihna hian a rawn hruai dawn che a, kai chhuah che duh a ni. I ban kha lo phar mai rawh i tih theih tawk. Misual ka ni Lalpa tin i ban lo phar la, chu hmangaihna chuan a hruai chhuak leh dawn che a ni. Hallelujah! A hruai chhuak leh dawn che a ni, tunah khan a ban phah che a ni. I lungngaihna hriatpui che i mittui fartin kha a hmuh che asin. Khawvel hlimna lawm nei zawnga pe thei chuang si lo che i beidawng a. I nupui ten an ti beidawng che, i pasal ten ti beidawng che, i fa ten ti beidawng che a. I rawngbawlpui ten an ti na che a. Pai chawn chu i awm mek a mi. He hmangaihna hian a rawn khawih che, a rawn tuam hlawm dawn che a. Chatuan pawh ral ve thei lo hmangaihna pangngai reng chu chuan a rawn ban mek che a ni. Mi ten uire nu, tualthat nu, tualthat pa, mi suaksual pa tin an sawi luai luai che a, hmingchhe takin khua pawi hawi ngam lo va, lenrual te pawi kawng ngam lo a ni maithei. Mahse vawinia Lalpan a la hmangaih che sin, a siam thar dawn che sin, a din thar dawn che sin, Lalpa min din thar rawh, bul tan thar ka duh i tih phah chuan a tan thar tir leh dawn che a, amah ngeiin a tan thar pui dawn che ni. Hallelujah! Hallelujah! Mi ang zah nge Lalpa kei pawn ka rawn pan che. Lalpa khawvel mawina te lo zual zel mahse vawiinah hian ka tan chuan a mawi ve tawh lo. Ka zawm thin, ka innghahna thin mawina te min ti beidawng a. Tunah chuan i hlu ber ka tan hian damlai ropuina leh nawmsak te ka vui ve tawh ang, ka phum ve tawh ang. Lalpa min tanpui rawh i tih duh phawt chuan Lalpan a tanpui dawn che asin. Chutianga ti duh kan awm em? Inhlan duh kan awm em? I lo ngaihthlakna i mutna khum atang te, i lo thutna atang te khan Lalpan a ko che asin. Thlarau in a khawih che chuan maw i sualna hre chhuak uar uar chutih lai karah mittui nen Lalpan a hmangaih che ni tih a hriattir dawn che ni. Chutianga Lalpa thlarau khawih A hnena inpumpek duh tun atang chuan Lalpa i tan chauh ka inhlan ve tawh dawn. Min lo hmangaih reng tluksan mah ila, min lo chang reng, min lo ngai chang reng, min lo hmuak reng tih ka hre chiang a. Vawiin ka sualna zawng zawng, chak lohna zawng zawng nen Lalpa ka rawn pan thar leh che bul tan thar ka duh i tih duh chuan ka lo tawngtai dawn a ni, lo inhlan ve ang che, ka lo tawngtai ang. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa i hmangaih nia van ropui em! I hmang en ei tawp thei ni se maw? Kei ngei pawh min ban tawh dawn lo, vawi tam tak ka tluk san che a, ka chauh san che a, ka vah bo san che mahse vawi ni thlengin i hmangaihna chuai ngai lo chu min tung dung leh thin a, tun dinhmun ka thleng a ni. Tunah pawh ka unau te, thalai te, nu leh pa tam tak khawvel a, hlimna leh lawmna zawng a hmu si lo te, tunah hian beidawng tak an awm mek a, i hnenah rawn inhlan a nih hi, Lalpa, khawvelah lawmna zawng malatu dang ka thleng chuang lo. Ka dam chhan ber ka lo hrilh Lalpa mi ngaidam rawh an rawn ti. Khawngaih takin tun darkar in i ngaihdamna hriat tir la, rawn khawih la, i ngaidam a, i pawm leh ni tih chiang takin hriat tir ang che. Tun atang hian Lalpa an dam lohna zawn theuh a thlarau lam dam lohna, tisa lam dam lohna te pawh rawn ti dam la, rawn khawih nawn leh teh Lalpa, rawn din thar leh la, rawn siam thar leh la, bul han tan thar sak leh ang che. Tun atangin thlamuanna chuai tawh ngai lo Lal Isua Krista chu nei turin an thinlung buatsaih la, khawngaih takin i Thlarau Thianghlimin an thinlung rawn khawih che ang che. Tunah hian unaute u Lal Isua Krista hming hi ka puang e. Rilru tak taka inhlana sual ngaihdam dil taka ngaihdam i ni tawh Isua hming ka puang e. Ti thianghlim i ni tawh Isua hming ka puang e. A hnen pan duh apiang te ngaidamtu Pathian ni ti ka puang e. Lalpa tanpui ang che. Chakna pe ang che. Vawiin atangin thlamuanna mak tak nidang an la hmuh ngai reng reng lo han pe la, i tana nung turin han siam thar leh la, i tana inhlan turin Lalpa chelh thar leh ang che. I ropui nan kan Lalpa Isua Krista hming kan.